Kamin chu Helga ani a tun chuma chuan ka thian thaber ka kom tak lau dan chansin ka shildon cheu ani aming chu Angela ani a ani nen chuan kan te chingin kanin kom to a kan nu le kan pa te po anin kom ngai hle kanin kom dun si a thil kan zir duna achang phei chuan mi pakhat kan sar dun shin kan no pan lai deuh chuan kanin angin in an chung nom kan ti thei hle a tois inang kan nei le zela wang chuan unau kan ni ang mai ani kan nu le paten koin ang te min le sak china mi te chuan lom om min ti in phir ang min ti bok chin chan tang wa kom lovin Angela chu ka kom deuh chota kamal ngai ho law ma se school kan kal chuan thil chu adanglam ta shit cheda school a chuan ama sabera kan chidu na kan zir tir tu soi chu kan ngai thakara engkim chu a thavel vek ma se kanin an lo na chu alang na chan ta midang biaka komte ka chaka om ho dial diala income ka du ma se Angela chu azang zum lu tuka kan bula ain fiam ve ngai lo Angela ka komang nge ka chan thar te chu ka komang ti chu ka ngai to ngai lem hleilowa kum seri mi tan chuan thil ho ta kani nuam ka ti ang zong zong in ko mai shin lekha sir hi nuam ka ti a kan thil zir ho po chu ol ka ti hlom khop mai homework ti nan po hun tam ka momo shan lo hun ol ka nga ema wang chuan music class le art class ka chung ten min kal tira Angela chu a sel lawin lekha ziranga ya kabula om thei talawa ma se atum ve na sa khop mai anu dewa chuan kanin allo na chu atam zela in sual ni lawin kanin tilung oi lo ta fawa ka hun ol nei te chu ka chan thar te nen kan mang china kalau len deuh chuan bial pa te po ka nei vele a ka chan chaber tan chuan hun ka nei ta meu lo mani ma sial na deuh ani ti chu ka hria a ma se ka du tho si ani kumsom panga ka ni chuan Angela chuan karwala thil ti ve chu atuma ain pe ve ta engtin nge engwangin nge engma ka shelaw kan class a le ka thiam ber ani chanta a ka class zomna music le art class te po chu azom ve a kanuna ka chan chaber lo lut le chu ka hlima nuam ka ti hle kanin hnai le ta deuh dewa piano hi katum thiam ve hle a ma se ki ain Angela na thiam zok phir amai chuan kan om le ta a kan sam te po chu ain ang le ta kanin chan chan na awang chuan kan hlima ma se ka chan te zong zong chu a chana asiam ta veka om zia chu min kom tel ve talawa enga ma eng thilan ti na a ma min tel ve ngai raw sompo min som ngai raw kariru chu ana ve de uhleka voi khat chu music concert kan nei dona music min zir tir tu chuan ke ain Angela chu atel ta deya ani ain piano ka zir rei zoka ka thiam zok bok chuan ka insia a ma se zir tir tu chuan Angela chu chazo ka ngain athlang mak mai si ani ka art class apo ka lemzia ain Angela lemzia chu an thlang le ta zoka exhibition da tan makchu ka tivak lem lo amak ka ti ber mai chu Angela in kabial pahlui atuka alo len chhapui le ngal chu ani keima adang lamna omle ta Angela wang chuan mi zong zong in min kal sanin ka hria a kanu le ka pate bol ha chuan munanga in son su ka du a ka dil char chara kumsom pasari kani ve to awang chuan university kal angai don nen kanin son ta a kanin son su ka hlim hle a school ka kala tumlo dewin Angela ka hule ta hlol mai miran nui sensina milaw ngak bok kanun chu ati boy le don ta angin ka hria a ka kom du talawa ma se kan school le class ain ang bok si Angela chuan min ti boy char chara ka thian te min lak saka ka bial pahlui ani pui le boka keima angin la nala tum zui engang pun Angela chuan min an tum ma se ka thlok ang hi anei ve tlat lo kum khata pel nu chuan mun danga le khazer ka tuma ka kal tarenga ka hlim emema kanun po chu ka man ve the kein ring bok Angela in ka chunga khatianga ti na chan kha engma ka shelawa
ma se ramdanga lekha ka zeng nu chuan Angela chu ril rulam damdo ina treatment ala ti ka shi chuaka tuma antura nei to don lo awangin atlut lo zia aisha chhuwa ka ringtlet ani